kumsang khat zakwa somkwa panga chhovela khan California Adventist Health Center Glendale damdoin ming thak tak pakhat chuan boina na satak atoka andam lo en kollai mason viau to an ngai te chu an thi thut zel maya zanlai atanga jing lamdar yat inkara duty nurse le doctor te chu an buai thei le damdoina thok tu te jinga chuan thumak tak tak athang vak maya andam lo thi te chu tha ninge in an hria mai ro chu police te chuan tual tha na em chu ani an ring phalo Trisha Johnson chu adin muna that vak lo wangin doctor ten ICU a anda luta apasal leri chu mangang takin a khumbula a thutlai war zaka jinglamdar thumrik ma dewa inti harnan tin thingpuin turin anupui chu achua san zoka achua tanga reilote a ICU nurse duty chuan Trishai thok dana fellow awmani ti a monitor atangin a hmuwa rang takin duty dangte a hriat tira Trishai nun na chu chan man ngei tumin an boy som ngala amai ro chu thei to pan be ngel nuwa po an chan him man tatat lo atlang puin ICU dam lo an dalu te hi uluk le zuala en kol ngai bik an ni thina an dam chua be seina atlem to em mawanga abik takada shan an ni thin ICU dam lo thi hi chu an mu hnem to wangin respiratory therapist chuap le thok nalama mithiam bik te tan phei chuan thilmak ani lem lo respiratory therapist Bob Baker point ICU dam lo na tak tak te chat thalai chu a hmu hnem to wangin Trishai thina chu thilpa ngai ve mai niin angaya ngai that lo na em po anei shan lo achang chuan zai pui tok ni reilo te en kol big ngai ang te hi ICU a hian an dalut ve thina John Swartz po hi a khel ru an zaya wangin ICU da ania doctor ten an zai hloting viaw anin hriata wangin nili nuwa chuatir le mai an tuma hanria pui ngai khopan na chia ani lem lo wangin ngai thatakin achung te point in lama an hosana akhel an zaina chu ati hliam an hlawa wangin amuthilaya achet na satlo nan akuta an phuara zanlaya nurse duty aruma avalu chuan John chu ni khoshelovin chuata alo tlu sop nuai maya akut phuarna phel atum na lama atlata ani an ringa doctor ten thei top choin an han boi pui ngal zunga amai ro chu narsin a hmu atanga minute som panga hnul leka athi zui tamaya doctor te chuan zailo tling hle anin hriat laya chutia athi tamai chu mak an tiang reng hlea ataksa natna dang anei lem lo wangin athi chan tur omang chu an hre thei tameu lo tin akut an phuarna po chu chuata an va mu ma darkar khat leka narsin ain dik thlapa mania phel mai thei chi zia zang ani lo wangin alo talpi thei mai te chu mak an ti hle John thi dan mak tak chuan hospital a thok te ti alu awang lai takin ICU dam lo dang te po chu ani zon zatin an thi zui tamol mol maya doctor tele nurse te chu an ngai atha thei ta meu lo chuaplam doctor te point thei to phan chua thin ma se an hlo cham ta zel mai sara askari chu thok nalama har satna aneya wangin damdoin panpui ania oxygen tenen ni rei vaklo an boy som nuwa a thok aron pa ngai chowa oxygen po chu man ngai lovin adin mun aron ziom chota doctor te chuan a chhuat thei thwai tur thu an hrila reilo te la en thak zuya ngaya wangin ICU lama omri turin an hriat tira amai ro chu jinglamdar libor vela a thok dan diklawani ti narsin awa hmuwa duty dangte punin anan boi pui ngala van duai thak takin minute li hnuwa a thok atop tange ngea dam mai tura an ngai sarai chu athita ani sarai thina chuan doctor te chu a thong na hlea ni reilo te nuwa chhuatir mai to tura anin ngai laya chutia an thi thut mai chu hriat thiam har sa an ti hle
an dam lo en kol ziom lampan ton nia an hriat te zan lama an thi tak fo nuwa chuan respiratory therapies Bob Baker chuan hreom ati hlea thil fel lo engemaw om ngein a hria a han chui zui vak ngai na phei chu a hrebik lem lo ni khat chu damdoin bungroda khom na hmuna damdoi bur le syringe man nu a hmuhlol maya damdoi reng hi ada na hmun bik cold storage lama an da thavek thin sia laboratory department lamin an hnut chia palte ani ringin an zota an ni chuan chunga te damdoi an da ngai lo thu an lo shil sia aril ru anuam thei tameu lo an zinga damdoi hmang sual an omani ringin athil chhar chu an shil kwal hloma amai ro chu tu main athu soi chu an lo beng khon lem lova bopapo chuan angoi bo pui ve tamai boka chutia an damdoi na thina an thlen mol taka chuan in entir po an khat taphar maya ari lu phei chu an hre thei hlom hle chutiang boruak kara chuan Jean Coyle chu athok na lama harasatna aneya wangin afanu Michelin aron admita chumdanga po athok aboina saddeu hi chuan anin dalut mai zela zan ni khat an ria nuwa dam takin achuak le mai thin amutna engtiklai po duty te ako na turin me khep an chop sakreng thina athoka boy deuh chang chuan an met khepa an han boy som deuh nuwa a thavele mai zela chu damdoin chu an thlamon pui em mai ani ti chuan hospital boruak rit tak kara chuan chumdang ang thovin an hanin enkol chhota a thoha te po chu azia chho boka ni khatvel nuwa chhuale thei mai anin be seilain mak tak main jinglamdar ni vela a BP aron niam thut maya nurse duty in rang takin midang apun ngala doctor ten thei top chhoin anan boy som ngal chara vanei thak takin aron har chuak le ta hlau mai thaviau to an ngai laya chutia an ron om thut chu doctor tele afanu Michelle te chuan mak an ti hlea om dan chu an han zota jini chuan tlailama a tho a ha dewa wangin nurse ko na khol chu a meta ni khwa a shelo zui tamai ni in ain soya an harle chuan respiratory therapies efreinan alo boy puya abak chu engma a hriat chunjom lo thu a soya athisen te chu an han endika thil danglam engma mu an nei boxi lo chu ti khopa bp niam si chu athisena oxygen level po adanglam ei lova doctor thiam ber te po chuan angai na an shelo hle thina thleng tamzok chu zanlam duty doctor Efren Saldivar le atim te duty laia thleng anitlang puya atira chuan atho pui te chuan awan duai veshim shima an ngaya amai ro chu tu khat Bob Baker duty ho tur chu an tho pui Dr. Everett nen anin mufu hlau maya Dr. Everett chuan an damdoina thuthang maktak ashiat thu shilin an respiratory therapies Dr. Efrenan damlo atha thin thu min an soipung na sa ni in a soya damdoin ming ti hliau thei thil ani wangin chui chian wat thain a hria Efrena chu thu zofia veshim shim atumta bopa chuan Efrena chu achung changa thuthang te chu an shrila ani chuan chu tiang engma a hriat velo thuin alo chang maya ma se bopa ngai chu a tha thei ta chuang lo kumsang khat zakwa somkwa pasari April tha khan ho tu te hna azual ko taringot maya amai ro chu damdoin lama thu nei tu te chuan an lo beng khon lem lo staff in kara hi chuan dan naranin engemon neu a om vereng thina wangin Efrena chu itsik tu then khaten an hek mai niin an ngaya an lo uk sak vak lem lo amai ro chu hek na aron lu ta ka chuan han chui chian veshim shim thain an hria duty hun bi chu an han endika an soyang in Dr. Efrena duty lai chuan mithi an lo nga big chuang hau lo maya in itsik na thil nge ani ringin an boy pui chun zom talo chuti lai chuan ni khat chu damdoin ho tu te zinga pakhatin kol mak tak
adong nol maya mi pakhat Jeff Brodin in ti hian damdoin na thok meiche pakhatin an respiratory therapist pakhat chuan damlo a tha thin thu a hril ni in a in soya Dr. Efren Saldivar bok chu chui chen deuh tha a hriat thu a ron sei vele tatlat mai tun tum chu Efren alaga complain alu voi ni na anita boka police te hne na report thain an sheta olegan kalthui main like kha khongain han pele zuai ila tin he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain minan subscribe sak vela notification kha ion phei chuan video tharlo chua piangin I first zia theidon ani damdoina thunei tu ten thil omdan anan soifia nu chuan Glendale police lam chuan case na mai lo tak ani don ani ti an hrethiam ngal maya detective Chabik John McKillop le Will Curry le Tony Futia te chu chui chiang turin an ruat ta ngala detective te chuan case chu an boi pui chung chuan Efren Saldivar chu a hna tangin an chol lai lok tira nu chui na chu an han thok chanta amma saberatan Efren chung chang ron sei chuak tu Jeff Brodin chu thu zofia trulin an hria an vatlo main a chanchin te an han zir chiang masate tea Jeff chu pafel le nung chang thasial tia soitur alo ni hau lo maya thu boy enge mozat ortoin tual tha tum le ruk wangtein zel bang alo zut zak zak toa rui hlowa po alo filim mi alo le ngala komachak heavy lo ve khopang amai ro chu damdoin pon lama tanga ron hek tuam chun anisia tui em lo chung chuan an han bo zuita Jeff chuan police mail an mu mek chuan a thu azuk le tatlat mai Dr. Efren apu na chu thil hriat sual wang mai ani thu soin ngai dam alo deal dai maya thunei tu te chuan an ring lo sa ve de bok nen makpo antivak shan lo damdoin lama ho tu te hne na tanga ham that na enga modon a in be sei wanga investigator te chuan an ngaya an chua san zui le ta amai ro chu damdoin staff a thian nu nia a soi chu tu bernge hriat ve shim thain an hria respiratory therapy zinga zanlam duty thin if lina dam si chu thu an han zot fia Jeff chu alo hrengeya amai ro chu tiang thu thang engma a soi pui ngai lo thu alo soya investigator te po chuan an ring hlel zui lem lo staff dang te po chu an han kom zela ma se an be se yang chan na an mu thei lo hospital atanga ban an hlau wang ani thei mai angem ti chu zo na poi mo tak chan har si ania investigator te tan po ma han lak zui wak ngai na aum lova hospital chu chua san le mai antuma chutia ho tuma anin buat sai mek lai chuan Bob Baker chuan thupoi mo lutuk sei tur nei thu ron sein investigator te chu pon lama a chua puita hospital staff then khaten an thian pa pakhat fiam nan sapchong takin prank antuma alokara thom no te lak chua thuruk sak antuma Dr. Efren chu ninge mozat ala choldona wangin a chuara chuan an thian pa thom no chu da antuma alokar an hon chuan polithina damdoi bur alo om cheu nin investigator te nena chuan bopa chuan asoya damdoi te chu ruinana an man thin morphine le valium te nia wangin Efren chuan shal ruk turin athukrunin an ngaya chuta damdoi hlau om lutuk Dr. Ten mi an zaidona tishol an ti zoina che theilova mi siam theitu sukinail kolain an ti chu an mu tela wangin an ngai a that chi lo thu investigator te chu a shrila Efren lokar chu aru ka hong an nia wangin staff dang tu hne na ma an thil mu chua chu an sei chuangam lo thu a soi boka investigator te chuan respiratory therapy zinga an ho tu te chu anan kom chianga Bob Baker le Efren ate in kar chu hun rei takata to a thalo hle ni in an lo soya ama an ngai danang thovin thoktu te in kar in huat na le in thik na boruak vel bok chu ani an ringa an ngai ven chun zom le talo chuti rual chuan damdoi na thu nei tu te chuan an staff pakhat chung changa thumak tak lo thang reng mai chu tha an ti lo hlea
efren chu damlo te thina alo fihlim nge ani chuan mi in an hriat theinan adikna highland sak nge thain an hria an hospital zom na von himnan engkim highland an dua investigator te hna chuan chui chuak nge turin an nge na ti chuan investigator te chuan fin fia dan thaber nia an hriat mangin ma an lata efren saldivar chu station a an kova achung changa thu thang vela wang chuan polygraph test nei atul thu an shrila efren apo chuan na atanga achol rei to wangin engkim ti chian chu alo du ve hlea test nei tur chuan an hanin buat saita amai ro chu an han chan dona efren chu a hel tatlat mai test nei chu a hlau thu soin chuan lam mak sak pui asiam kwal tatlat maya examiner chuan a khosa zia chu dangdai ati deu wangin an kom zuita damlo thita te chu atha an ni le ni lo an zota efena chuan engtin motakin damlo te thina chungchanga chuan mo aphur nge arin thu a soi chuak tarup mai examiner chuan soi chiang deuh tura ngenin an dop chhun zoma efrena chuan respiratory therapist na atho chan tira athil ton chungchang a soi chuak tavek maya kan survey damlo pakhat chu oxygen chau ringa ladam ve trok ani wangin a oxygen chu ti top saka kaltir to mai thain doctor ten an hria zanlama duty tura avakal le chuan damlo oxygen chu an lo la phoi sak lova nurse bula achan an zo chuan ama ti turani thu alo shrila efrena chuan akova an nga chu ti hlo tlingin damlo chu athi tir tamai ni in ain soita chumi hnuah po chuan damlo na tak thimai to turte chu na an to reilo na turin apui fo ni in ain soibok examiner chuan chung adam lo ti hlum zat chu chiang taka a soi theinan rei fe an kom lea damlo som nga vel ati hnuah chu ai po chuan atam mai thei mi som ko chuang an ni karing tin a chang lea chu ta le a tho thin na dam doin dang pahnia po alo ti fo to thu a soi le ta zela damlo som nga atangin zani bor vela akai chhota dor mai examiner chuan a be seilo lutuka efrena ain puang ta thut chu mak ati hlea mani mai han kom chunjom chu thain a shetalova room le lama lo thli reng tu detective wila chu awa punta detective ma po chuan damlo thi tam tak chu atha nge an ni thu soin alain puang thadu viau maya chu tianga in puang na chu an man ta ngala efren hian kumsang kan zakwa somriat pakwa respiratory therapist na athok chana anin puan me chuan kumsang kan zakwa somkwa pariat march tha ani toa kum ko chung khan damlo engzat chiange ati hlumang ti chu investigator te tan chuan chui chua a hu phur om hle don ani chuti rwal chuan ain puan thaddu ema wangin nu chui tu then khatte chu an ngai a thazan lova aril ruwa boy deuh ani te an ring hiala thudik alo ni ngat phei chuan khovela serial killer rap thak berpol an local rengtina ani don ani amai ro chu case puitlinga ziak lu tur chuan finfianarin tlak tak pakhat tal an nei angaya chumi tur chuan district attorney chuan investigator te chu darkar somli pariat chung hun apeta ti chuan nu chui tu te chu atuk zinga tangin an phengal zara efrena te chen na in chu an han dapta aruma chuan puiting film za chuang an muchuaka amai ro chu an zonber mi ti hlum theina tur khopa dam doi chak emo tur emo lam reng an muhau lo maya tual thana man ruwa ni theom ang engma mu chua an nei tlat lo investigator te chu beidong lawin dam doin lama an tlan pheile ngala boban efrena lokara dam doi a mu thu a soi chu finfia tumin an handapa ma se eng dam doi ma an va mu chuang lo amai ro chu thisen test na result pakhat Dr. Jack Kevorkian ming chuan na lekha an muchuaka Dr. Jack hi pathologist ruang endik tu le euthanasia proponent
dam lo nat na khir khan tak tuar ten an hun nu nung ha dam le nuam taka an man thei na na pui tu dam doi lama thiam na sang tak nei ania dam lo za som thum chuang alo pui to ni in an soi nge Dr. John chu tiang mi chu ni wangin a ming sign chuan investigator te mit ala tazar maya chu lekha chu zirchian turin district attorney office lama an thon phei ta ngala amai ro chu fin fiana dang pakhat ma an mu tak lo wangin dia chuan Dr. John ming sign na lekha po chu man tang kai thei tur chi ni in a shetalova ti chuan Efren Saldivar chu mi atha thu chiang taka ain puan nuwa po chuan filima ngai ni in an chua zalen le ta ani tual thana thu boya reng hi chuan ruang a om nge anga ya ruang chu tha nge ani ti an fin fia nge angai boka he ke sa ve thung hi chuan ruang le fin fia na dang a om lova in puan na chau ani ta ka wangin ko tangai tua zui tla ka an ngai talo ani damdoin lam ho tu te point anrin lo lutuka efrena aloin puang tamai chu mak an ti lea investigator ten fin fiana muzo talo ma se case nei ani ta ka wangin damdoin na atho chun zom zel an rem ti talova an ban tange nge a investigator te chuan damdoin na record then khat te chu uluk zo ka zir chian le thain an shia chumi tan big liao chuan pindan big safe house an buat saita chu pindana an thil mu chua reng chu mundanga aput ruk lo na turin lut le chuak tur chin po anin ruat uluk lea an chui tura chuan damdoi lam kai hnoi thumal sang te tama wangin hospital staff claim an tel boka kumenge mozat liamta an dam lo record kim changte chu an han ching le tranta efrena po chu atlan bo mai an hlawa wangin an la en thareng thova investigator de chuan a chanchin hriat chian deuh tula an hriat awangin a thian tele a chung khat nai vai mi engemazat an kom kuala a school kalpui thin tele a tho pui thin mi engemazat zong chuakin efrena chu tual thaddu tur chi ani le ni lote anan zot kuala chung zinga chuan high school kalaya a chhas lui chuan thubeng ver tak a sei chuak tatlat mai anin kom nun ber tumin efrena chuan respiratory therapist ni atum thu a shrila midang tana mal somna ani thena kong turnia a hriat thu te a soya a bial nu hlui po chuan a thil tum chu tha ati pui thu te a hril ve boka amai ro chu adot chia athu soi ero hi chu theingil harsa atin angai tuana alua rei hle efrena chuan damlo na tuar te chu an ha chol ma theina turin an nun na lak sak a she lo tur thu a soi tamai ni in efrena bial nu hlui chuan investigator te chu a shrila chu thu an han hriat chuan nu chui tu te chu an phur thar ta viau mai efrena tho pui hlui damdoin sang mi te an han kom kwal lea an thian pa chu pathat cheve tak tong tam lem lo ni in an lo sei hloma tin dam lo te angai sak lo wangin pu te hau atuar fo ni in an soi bok chu ti lai chuan efrena ne na zan lama duty thin nurse pakhat chuan an duty na athil ton aron sei chuak ve boka zan khat chu dam lo na ang reng tak thimai tura an ngai pakhathi ICU an en kola athok lama harasatna atoka ni ti alarmin aron hriat tira rang takin atlan lut ngala rumalu lai chuan dam lo bula efrena chu alo ding reng maya dam lo chu thok tir tumin nurse chuan a boy pui ngal chara efrena chuan alo thlir renga nurse chuan vin deuh takin ron pui ve thuai turin an shrila chuta efrena chuan a hmuya akut zungchal ada engma tilo turin nurse chu achezia mang chuan a khapa duty dang ten lo lu nuwa dam lo chu an ron boy pui ve ta ni in asoya chu thil thlen nuwa tang chuan efrena ruala duty adu to ngai lo ni in nurse chuan ain soi bok